Video thar nen kan lo let leh ta e. Tun tuma kan video thlir ho tur chu Thailand comedy romantic movie kum 2019 an tih chhuah Friend Zone tih chu kan en ho leh dawn a ni. He thawnthuah hian nula leh tlangval kum sawm chuang thian lo ni tawh leh an pahniha an inhmangaih ve ve chung pawha thian anga awm tlat thlang zawk te chungchang a ni dawn a ni. An pahnih chuan hmangaihna awmzia an tem ve ve tawh a, inbualnaah pawh inbual dun thinin chungte chu an tan chuan thil pangai mai a ni tawh a. An pahnih chuan thian tha tak an ni reng dawn nge nia, an nun pumin tu dang ngai lo ten len dun zai an rel zawk dawn le. Hrechhuak turin i han thlir tan dawn ang hmiang. Movie bul tannaah chuan a changtunu ber Ging a lo lang a, chumi ni chuan a pa in school lam panin a thah mek a ni. Car chhungah chuan a pa nen chuan titi dunin an chawtui tih zawng te an sawi dun a, a pan school a a thlah zawh a a tih leh zel tur te an sawi dun bawk. Hetah hian pa leh a fanu inkara inpawhna awmzia kan hmu thei a ni. School chu an thleng ta a, Ging chu an school hnung lamah chuan rang taka tlan phei nghalin school hungna bang atang chuan a zuang chhuak a. Ginga leh a thianpa Pam chuan a pa zue en thlak ruk chu an tum a. A pa chuan hmeichhe dang a lo hmu thin hi a lo ni a, Gingi mizia chu mitlang, pawisak nei lo leh a ngaihdan te tlang taka sawi chhuak phawng phawng thin mi a ni a. An kalkawngah chuan a pa chuan a hnathawhna hmun pan mai lova airport lam a pan avang chuan a rinhlelhna a ti zual khawp mai. Pam chuan inbeng daih tir hram hramin a pa chuan hna tul thawh tur a neih avanga kal a nih mai theih thuin a tawng thlamuan a. Mahse Ging erawh chuan rinhlelh chhunzawm zelin Pam hnenah chuan pawisa a puksak a, kalpui ve zel turin a sawm bawk a ni. A hmun an thleng ta a, a pa chu hotel pakhatah an zui thleng. Ging chuan a pa chu zui ve mai a tum a, chutih lai tak chuan Pam chuan lo chelh dingin kal rih lo turin a hrilh a. A tawpa tawpah chuan a pa awmna pindan lehlam atang chuan vil an tum ta a ni. Darthlalang no chu an thawm hriat theih nan an hmang a. Ging chuan thil danglam em em chu hre lo mah se a pa awmna pindanah chuan hmeichhia an awm ve ngei a ni tih a hre ta a. Pam chuan thuppui an tum ve tak na a. Ging chuan a pa in a bawm avang chuan a rilru chu nain a mittui chu a tla nghal pur a. Thlawhna a an chuan lai chuan Ging chu a la tap char char a, Pam pawh chu insum zo lovin Ging chu a kuah a, a hmangaih thu a hrilh nghal bawk. Chu thu a hriat chuan Ging chuan mak a ti hle a, a chhan pawh Pam chu thian ang chauha a lo ngaih thin vang a ni. Mahse Pam chuan sawi chhunzawmin ani chu thian anga a hmangaih thu a hrilh a. Ni rei lo te liam hnu chuan Ging chuan a thiante zinga pakhat nen an in date thu Pam chu a hrilh a. Pam an chu thu a hriat chuan a thawng kher mai. Pam chuan Gingi date pui chu a mil a ring chiah lova, mahse a ngaihdan chu sawi chhuah kher a tum bik lo. Pam chuan a thik zia a hmelah chuan a ti lang a. An inthian thatna thawnthu chu chhunzawm zelin an zai dun a, zanriah te ei chhuakin vacation hmang te pawn an zin chhin bawk. Hun te a liam ve zel a, kum 2019 lo inher chhuakin inneihna hmunah chuan Pama chuan a dinhmun anga ding mi pathum chu a va hmu a. Chung zinga pahnihte chuan star ruk an nei ve ve a, an hmangaihna thawnthu engkim chu an inhrilh tawn vek thin a. Sir khat hmangaihna an tawn theuh tawh thute chu sawi luamin a then chuan kum khat chhungte, a then lah kum hnih chuangte niin sir khat hmangaihna chu an lo tawng vek tawh a ni. Mahse, an vai chuan Pam chuan fel a tiin a kawm ngaih em em vek a, a chhan pawh an hun tawn ang a tawng ve tawh a. Ani phei chu a hmangaih tak chuan kum sawm chhung teh meuh thian ang chauha a en thin vang a ni. Pam a hun liam tawh lungchhiat thlak bawk sia let leh ta ila, amah leh Ging te chu high school ah lut rual thinin kum khat vel a liam hnu chuan an thian dun inkar chu hma sawn zel a, an inhnaih sawt sawt a, an inhmangaihna ah chuan Pam chuan bialnu dang a nei a. Mahse, an daih rei vak lem lo. Chutiang thil a thlen chhan pawh Pama rilru leh ngaihtuahna ah chuan Ging bak a awm ngai loh vang a ni. Thu dang leh ah chuan Ging pawh a ngaihzawng nen chuan an lo inthen ve a, a kawppui chuan midang lakah a rinawm loh san vang a ni. Ging thinlung kehchhia zin kawng a zawh lai pawh chuan Pam chu a thiannu tan chuan a awm reng thin a, a hlim theih nan theihpatawp a chhuah thin. A pa in hmeichhe dang lakah a nu a rinawm loh san tawh avang chuan hmangaihna hi a awm theih tak tak a ring tawh lo va. Chutiang chu thil kal dan mah ni se, Ging chuan amah hmangaihtu leh ngaihsaktu a tawn leh ngei a ring tlat a ni. Party naah chuan Ging chuan a bial pathar Ted chu Pama hnenah chuan a hmelhriat tir a, Ted chu Ging-i duhthusam val ngei a ni. Ted chu hmangaihna dik awm tlat ringtu Ginki bulah chuan mi tha tak angin a rawn lang a. Rilru zawng zawng nena a zai lai chuan dawhsan atang chuan Ginki chu a tla sual a. Ted leh Pam te chu rawn lang vatin an ngaihven nghal a. A ke ruh a euh deuh avang chuan damdawi in lamah an hruai a. Mahse mi pakhat chauhin a luhpui thei si a, Ted leh Pam te chu hmanhmawh takin car a luh chu an inchuh a. Mahse vanduai thlak takin Gingi chuan Ted-a chu kalpui turin a duh zawk a ni. Chutih lai chuan Pam erawh a lung ni lo hle a, an kal liam lai chu ngawi rengin a thlir liam a ni. Tuk khat chu Ging chuan Pam-a a bialnu nena Myanmar a awm mek chu a bia a. Ging chuan Malaysia a awm thu leh a rai leh rai lo tichiang tura a la cham rih thu a hrilh a. Chu thu a hriat hnu chuan Pama chu rang takin Myanmar atangin Malaysia lam chu a pan nghal ta vat a, chu pawh a thiannu awmpuia thlamuan turin a ni. Malaysia a thlen chuan Pama chuan Gingi rai leh rai lo enna chu a hmuhpui nghal vat a, test kit chu an han en dun a, Gingi a lo rai lo a ni tih an hriat chhuah chuan an hlim dun ngang mai. Amaherawh chu, chutiang dinhmun hrehawm taka a awm laia a bialpa Ted-a a awm ve loh vang erawh chuan mak a ti ve reng. Ted chu ram hrang hrangah kalin thil tihpuina nikhuaah zai tura sawm thin a ni a. Ted-a chu nula nalh tak tak te nen hun an hmang ho thin tih te pawh Ging chuan a hre vek bawk. Chuvang tak chuan Ted chu ringhlel thinin a thik hle thin a ni. A rinhlelhna tih dik theih nan a tul apiang a ti a. Tuk khat chu Teta te Malaysia-a restaurant pakhata thil an eina receipt pakhat chu a hmu chhuak a. Chumi hnu chuan Ging chuan receipt chu chhuichianpuiah Pam chu a sawm ve a. Mahse Pam chuan receipt an neih chu finfiahna rintlak tak anga ngaih chi ah a ngai lo a ni. Mahse Ging chuan chhuichiang tur chuan a tur lui ta tho va. Restaurant an thlen chuan Ging chuan thawktu pakhat chu Teta'n zaithiam hmeichhia chaw a eipui leh pui loh chu a va zawt a. Waiter chuan an pahnih chuan lo hekin Ging chuan a rinhlelhna chu a finfiah thei dawn ta lo a ni. Pam chu a thiannu ngui leh lungngai taka a awm lai hmu thei lo tu a ni a, theihtawpin a rilru nawm nan leh tihhlim nan beng daih hram hram a tum thin. Ging chu ninawmin luhlul viau thin teh mah sela, Pam-a'n a chunga a rilru put hmang dik tak chu a hre vek a ni. Mahse, an inthian thatna tihchhiat phah ai chuan Pam chuan Ging laka a rilru put hmang chu thup zel a thlang ta zawk a. Ni khat chu Teta chuan Ging chu Cambodia-ah a kalpui a, an awm rei hnu chuan an inkara rinhlelhna awm pawh chu a bo ve zel a. Mahsela chumi zan chuan Ging chuan Teta kekawr ipte atang chuan condom hi a hmu chhuak hlawl a. A tukah chuan Ging chuan A tukah chuan Ging chuan Teta, Hong Kong-a lo va kal hmasak tuma chu zui a tum ta a. Airport-ah chuan Pam chuan Ging hmanhmawh taka kal chu a hmu thut a, engmah sawi kawi chuang lo chuan Ging chu a zui ve leh ta ringawt a. Hong Kong a thlen chuan Ted chuan Ging chu a bia a. Ngaihtuah chiang lo chuan Pam chu dim sum zualtu anga lem changin Ging chu Thailand-a a awm angin Ted chu a va hrilh a. Ging chuan a rinhlelhna chu an finfiah theih loh palh a hlau leh hle a ni. Hong Kong-a zaithiam pakhat leh Ted chu an inngaihzawn a ring tlat a. Mahse, beisei loh deuhin Ted chu car chhungah hriat loh nula pakhat nen an lut dun ta. Mipa a nih angin Pam chuan Ted-a'n ngaihzawng dang a nei ngei a ni tih chu a hre tawh a. Mahse, Ginki rilru nat loh zawk nan tiin dawt a hrilh leh ta. Mahse, Ging chuan a rinhlelhna ti dik tur chuan a chhanna tha tak chu a mitin a hmu ngei a ni. Ging chu a rilru a na em em a, Ted-a'n bialnu dang nei nia a rinhlelhna chu a tak a ni tih a chiang ta. Pama, Ging ke kianga awm tlat thintu chuan Ging chu a beng dai hram hram a. Bus chhunga an chuan lai chuan Ging chu zuang chhovin billboard-ah chuan a inman tang hlauh va. Chu thil a hmuh chuan Pam chu a ṭhawng ngang mai. Ginki a tlak mai loh nan driver hnenah chuan let leh vat turin a ngen a. Ging chu inkhai chung chuan lungchhe takin a ṭap a. Ginki tlak hma chuan Pam chuan a banin a man a, nghet takin a kuah bawk. Chumi hnu chuan bus a mite chuan kut an lo beng dur dur a. Chu thil thlen hnu chuan Ging chu inbeng daih nan tuipui kamah an kal a, mahse Pam chuan thlawhna a kalna tur pakhat chiah a nei tawh a ni. A hna thil a zawh hmasak phawt a tul a. Amah erawh chu Ginki tana a inpum pek lo a nih chuan tlawmthlakah a ngai ve leh tlat bawk si. A hna te a zawh fel hnu chuan Pam chuan a thiannu dinhmun ngaihven turin Ging awmna lamah chuan a thlawk leh thuai a. Ging awmna a thlen chuan Ging chu a lo awm hnawk kher mai. Dawhthei takin Ginki makeup lo pherh nuai te chu tih reh sakin lipstick a hnawih sak a. An pahnih chuan an lai chhe dun hle. Zahzel atan Ging chu a kal chhuak a, Pam chuan a zui ve bawk. Chutia an kal lai chuan an pahnih chuan in date angah an inngai hial a. Ging chuan Pam hnenah chuan, I bialnu ka lo ni ta nih chuan i phone ka en dikin nula rinhlelh awm an awm leh awm loh ka en dik ziah a ngai ang tiin a sawi a. An pahnih chuan fiamthu te thawh dunin inngaizawng ang tak chuan an awm dun a. Chawhnu lamah chuan Ging chuan Teta chu la theihnghilh mai thei lovin Teta'n a rawn call chu chhan a la duh tho va. Pama hmel lan dan atanga thlir chuan Ginkin an buaina sawi chhuak mai lova tha taka Tet a la biak reng thei avang chuan Pam chuan a thian tha ber chu a hrethiam lo hle. Chutih lai tak chuan an rilru put hmang te chu inhrethiam tawn ve ve tawhin an zak ru hle a. Rin loh takin Ging chuan Pam chu a pindan a naudawmpui turin a sawm a, Pam chuan a lo ye siang kher mai. An bul hnai dawrah sehhmeh tur leiin rang takin Gingi awmna pindan lam chu a pan nghal a. Ging chuan Pam chu beer nena inbualna hmuna kal turin a sawm a, Pam chuan thuawi takin Gingi sawi ang chu a ti zel a. A tawp a tawpah chuan an infawp hman tep tihah Ging chuan Ted ngaihtuah chhuakin a mittui chu dan rual lovin a sur a. Pam chu lungawi lovin a dawh theihna chu a hlauh zauh a, a bialpa nena an inhauh buai vang chauh a, a rilruna thawidamna tur atan chauh hmanga hmangah inngaiin a tlawmthlak a ti hle a ni. Pam chuan chutianga thatna a chhuah chhan chu Ginki a hmangaih vang a ni tih a sawi chhuak ta nge nge a. Pam a thinrim hmel a la hmuh ngai reng reng loh avang chuan Ging chuan mak a ti hle. Ging chuan a thian tha, a lungngaih leh mang an ni pawha a kiang a awm reng thin chan mai chu a duh hauh lo. Pama'n a pindan a chhuahsan hma chuan Ging chuan Teta a then tur thu a tiam a, chumi hnu chuan Temple a inhmuhpuiah a sawm a ni. A tawi zawngin sawi dawn ta ila, Ging chuan Ted chu a hmu a, ngaihzawng nei anga a rinhlelh thu te chu a sawi chhuak a, Ted-a pawh chuan midang a kawp thu chu pha buai chuang lovin Ging-i chu a hmangaih zawk thu a hrilh a. Ted chuan Ging chu chan duh lovin a thil lo tih tawh avang chuan ngaihdam te a dil a, Ging chuan ngaidam thei se a duh em em a ni. Chumi hnuah chuan Ging chu lo thlengin Ted chu chance vawikhat a pek thu a hrilh a. Palm chu a det pui a nih chuan an inthen ve loh tur thu leh an inthian thatna a tawp mai tur thu te a hrilh a, kawng hrang an zawh a ngai tawh dawn a ni. Mahse chutiang thil a thlen chu a duh si lo va, mahse ging ang lo takin Palm chu inelna tawp thei lo turah a awm reng dawn si. A tawp a tawpah chuan Ging chu kalsan mai tha zawkin Palm chuan a hria a. Film tawp lamah chuan Ging chuan Palm chu a kal fo na thinah chuan a lo nghak ta a, mahse Palm chuan Ging chu ngaihsak loh hram hram lo tum ve in Ging chu theihnghilh a duh tawh tak zet a ni. Ging chuan Pam chu um zuiin Teta nena an inthen thu a sawi chhuak a, Ging chuan Pam chu neih vat a duh thu a sawi chhuak bawk. Chutiang thu Ging kika atanga a hriat hnu chuan Pam chuan kum sawm chhungah lo nghah reng thin a duhthusam a puitlin dawn tak avang chuan a hlim kher mai. Khiangrah ang chuan a khi phuk reng mai a ni. Inneihna hmun rawn lang lehin tlangval pathumte pawh chuan Pam leh Ging inneihna turte chu an rawn chhim ve a. An thian thumte chuan Pama'n Ging a nei ve dawn ta tih an hriat chuan an lawmpui kher mai. An inneihna hriatpui tur pawn mi pawh an thahnem hle a ni. Pam leh Ging te thian dun inhmangaihna chuan a tawp kharna duhawm tak a chang ta a. Kum sawm chhung Pama inpekna leh a dawhtheihna chuan a duhthusam leh thlir lawk ram chu a tak ngeiin a tawng ta a ni. Tun tum atan chuan khati zawng kha a lo ni leh ta a, video thar nen inhmuh leh vat kan tum dawn nia. Ka channel hi i lo la subscribe lo anih chuan min lo subscribe sak la, notification bell kha min lo on sak bawk dawn nia.